Ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin ni thar chibai ka buk vek a che u. Tun tumah chuan tual upa Lalhmuaka leh tlangval rohlir chanchin ngaihnawm tak mai kan ngaithla ho dawn a ni. Zan danga an lo tih thin dan thovin Lalhmuaka leh tlangval rohlira te chuan biak in bang awng atang bawk chuan nula inkhawm an tha em tih vel ringawt buaipui chuan an lo bih leh tawh a. Nula ho thutna zawn biak intar lai lam chu melh kual dun rulh rulhin hetih lai hian kohhran thu puangtu tual upa Lalbiaka chuan thu a puang mek a. Hei le, Krismas lawmna ruai sa tur sial kaih a ngai ta si a, heng mite hi a kaihna kal turte an ni ang tiin a kaihna kal turte hming chu a lam kual dan dan a. Pawn atanga uluk zet mai lo bih thla khiau tu Lalhmuaka te thian dun hming a lam ri ve ta tlat lo. Chutah le, Lalhmuaka chuan a ka sum hman hek lo le. Kei leh Bra hi sial keina ah chuan kan kal ve ange. A hrim hrimin Kohhran Committee ho pawh hi hming kan dah ve lo avang ngawt a, sial kai tur mai maia min chhawk bik hi ka lung a awi thei lo tiin a rawn au zui ta mai. An zu bilh zan thum kai tawk tawk. Zu rim chu a nam ve tawh hi a tih tur chauh tlai lama an lem sek khan. Lalhmuaka hnuk no chu kai chhuak zuiin, Ro hlir, keini zawng kan van duai bik a nih hi. Kha Thangre te hming pawh an lam rik bik si kha. Keini chu kuminah hming kan dah lo va ni mai a. Keini aiin Thangre te saw an inkhawm khat daih zawk. Kan upa ho hian tih bik neiin ro an rel a ni tiin Lalhmuaka chu a tap ta pur mai. Lalhmuak, i ti zahthlak thin lutuk tih pah chuan ro hlira chuan Lalhmuaka'n ma sikawr tura a tih a kamis tial Aizawla a putea'n a rawn thawn ve vang vang chu a kawr kilh leng thawt khawp a pawtin a hnuk zui dawr dawr a. Mahse Lalhmuaka hian A kit number one in chuti tak mai a, an pawt ve ngawt mai chu lo duh lo nasa hle in ro hlir hlir ek. Khati khan min pawt ve khang lang suh aw. I duh anih chuan fair fight tih pah chuan pawsi a la zui ta mai. Biak inchhung lama inkhawm ho pawh chu rawn chhuak hukin Lalhmuaka pawsi la leh hur hur thin chu an bial tuau tuau a. Mahse, nichin deuha thupuang tupa tual upa Lalbika ngei kha a rawn inrawlh ve ta tlat mai. Lalhmuak, sial kai tur chuan kan ruat reng cheu alawm. I hming ka chhiar dawn lai takin khatiang khan i rawn ti mai sia an ti chiah mai chu e. Lalhmuaka chuan a ban pahnih chu phar nghal duin, Hnehna chu Lalpa ta a ni, an ti thuai mai a nih kha. Chutah le, Lalhmuaka chu biakinn chhung lamah chuan inbingbilai let lut tual tualin, tlema nubuan chak lo deuh ho lah chu rawn het thet thet ve nghal hlawmin, an kohhranah hian harhna chu a thleng zui chu a ni ta der mai. Tual upa Lalbiaka ber chu a ngaihna hre lo taka hawi kual vual vualin, Lalhmuak, ka awih hauh lo che. Kan inkhawm boruak i rawn ti chhe vek alawm mawle, a rawn ti ta tun tun mai. Lalhmuaka lah chu lei bul che tah chuan a mit len kual rulh rulhin, nu ho ah chuan lam tang tam tak a nei tih a hre tlat tawh. E khai, hei ha ha te ti kual velin lam tualah ngei chuan a inbin kual ta. Tual upa Lalbiaka lah chu kawng dawm a, Zopa din ngei mai a lam tual sirah chuan ding vung rengin Lalhmuaka che zia chu a awi lovin a melh rum teh asin. A tuk khua var fel chauh tihah chuan Lalhmuaka te thian dun pawh sial kaihna lama kal ve turin phur fahrana rawn inzui phei dunin tun tumah pawh hian tum danga an lo tih tawh dan angin an se kaih hi an chaih haw leh nasa teh ang chu. Se keina kal tur ang angin kawt chhuah an rawn indai kim tihah chuan tual upa Lalbiaka bawk chuan Lalhmuaka chu melh rum ul leh tawhin le mi mawl deuh deuh pahnih an rawn thlen takah chuan kan kim a ni mai lawm ni? Kal ang aw, Lalhmuaka melh rupah chuan an ti kher a. Lalhmuaka lah chuan tual upa Lalbiaka chu lo siai lui ve ngatin a nui ruh ruh zui a. Tual upa Lalbiaka hian hetiang hian a ti ngawt a. Lalhmuaka hian rulh letna remchang a melh ru leh ngei ang le. Ni pawh a her sang fu tawh tih ah chuan Tual upa Lalbiaka chuan, Hei tuiva mit kan thleng ta der mai, tuk thuan hi bar mai teh ang u, tiin tuiva mit kawrte tui luang kar kar mai chu a dawt zui khawlh khawlh a. Midang ho pawh chuan chaw bar mai chu tha ti tlangin helai hmunah hian tuk thuan chu an bar dawn ta a ni. An chawfun an ah theuh te chu phawrh sap sap hlawmin Tual upa Lalbiaka ber chu amah a thu hrang nulin a thiante zingah pawh chuan a kil ve duh lova. Hei tak hi Lalhmuaka'n a hmu leh thei ta tlat lo. Lalhmuaka chuan a ipte puia a chawfun chu phawrh vein Tual upa Lalbiaka thutna lam chu a pan phei chhut chhut a. Dak phei deuh duk dukin Tual upa Lalbiaka hian artui pumchhum a lo pai bik hi a lo ni. Lalhmuaka lah hian chawhmeh chu sawi loh chi tak ngial pawh a pai tel lo va ni a. Lalhmuaka chu nui sukin, E kha upa Biak, ka rawn zawm ve ang che aw, puar takin i ei teh ang, a ti phur sur mai a. Lalhmuaka chuan a chawfun chu ṭhet zui ve sawk sawkin Upa Biaka lah chuan a artui fun chu a lo hup deuh ṭut ṭut a. Tual Upa Lalbiaka hian Lalhmuaka hi lo hnar duh viau mah se, tih chi a ni bik tawh si lo va. A artui hi lo kheh hman tawh tal se chuan a hmawm hman daih ngei tur a ni a. Lalhmuaka chuan a chawfun kang nasa zet mai chu Tual Upa Lalbiaka chawfunah chuan rawn chhun pawlhin Upa Biak inthlahrung hauh suh aw. Kan ei teuh ang chu le, inthlahrung rual pawh i nih tawh loh kha. Khawi nge, chaw hi kan hai rual deuh ange tih pah chuan Tual Upa Lalbiaka kut chu a vai kiang thei ta. Tual Upa Lalbiaka hi lo tang viau mah se a kut hi a tang zo ngang lo va ni. Hei tak hi Lalhmuak atan erawh hun tha a ni tlat thung. Tual upa Lalbiaka artui fun chu hum nulin a hum keh zui rawp a. Rang zet maia artui kawr chu hum pilh pawk zuiin a hmawm zui ta hmiah mai le. Eh misualpa, ka artui fun i hmawm daih a Tual upa Lalbiaka chuan thinrim taka rawn ti khur hlak hlakin Kawm chhuah sak leh mai a tum emawn chu aw tih mai tur hian Tual upa Lalbiaka chuan Lalhmuaka artui hmuam pum tul mai chu a ban zui zuai zuai leh nghal a. Lalhmuaka erawh chu nui deuh ruh ruh rengin, Kha hei a kang lo lai deuh hi ei rawh, duhsak hmel taka tiin artui pum chhum ngat an hmawm bik chu a hawi sang vah vah kher mai. Tual upa Lalbiaka erawhin Te reuh te te a chaw chu bar ve in. Lalhmuaka chu na zet mai a chum chawrh a duh hmel khawp mai. Tual upa Lalbiaka leh Lalhmuaka hi engtin tak intichhunzawm zel ang maw? Buaina dang em em tawk lo chuan an tum ram pan chuan an kal zui leh ta a. Chawhnu her fe ah chuan Lalhmuaka te chuan Raldan khua chu indai lutin Tual upa Lalbiaka chuan an thlen in tur chu a sem zui zut zut a. Lalhmuaka leh Rohlira chu veng hmawr bera in awn tui maiah chuan thlen tirin midang ho zawng chu Raldan Kohhran hruaitu inah chuan a insem darh tir vek thung a. A dik tak chuan Lalhmuaka hi a lungawi thei thlawt lo a ni. Lungawi lo tak chung chuan Lalhmuaka leh Rohlira chu Tual upa Lalbiaka'n an thlen in tura a ruahman sakah chuan inzui lut dunin an ipte pui an bang fel chauh tihah chuan Lalhmuaka chuan Ka rawh Rohlir, Tual upa Biaka te thlen in lam pan ang ti supin an thlen in Pitar mit chu a tha tawh lo hle tih a hmu ru reng mai si, engtin tak che leh ang maw? Rei pawh an thlen inah chuan awm zui lovin Tual upa Lalbiaka te in chu an pan zui thuai a. Tual upa Biaka te in nghahna an han thlen chuan an lo awm theiin arpui tui lai tih hriat tak hi an en an thlen in pa ber chuan a lo puah zit phur phur mai a. Lalhmuaka leh Rohlira chu inmelh dun rulh rulhin thlen an chak zawk hle tih an hmelah chuan a lang reng mai si. Tual upa Lalbiaka lah chuan, E kha, Lalhmuaka te chu rawn kal rawh u. In thlen in te chu a nuam bawk emaw chu ti el tih hriat taka lo tiin a lo hawi lurh lurh mai a. Lalhmuaka chuan a aw han thian khurh khurhin, Nuam teh reng e, e taka, kan thlen in nu khuan i hming kan han sawi khan e, e biak a maw, engatinge kan inah a rawn thlen lo a ti che a. Zing kara haw leh mai kan tum thu kan sawi khan zan in tlai chu chawhlui tal min rawn kilpui hram teh se, kan arpui tui lai hi ka lo tal ange, helaiah pi te ber awm a, mite pawh rawn pan tur alawm a ti che a, an ti chiah mai chu. Tual upa Lalbiaka chuan a mawng kan uk ukin Lalhmuaka thusawi chu a awih hauh lo tih chu a mitmeng atang chuan a lang reng mai. Lalhmuak, ka va awih lo ve aw, dawt i sawi a ni lo maw? a rawn ti hluk a. Dawt sawi lo ve, an chawbel kan en khan a te ropui si a. Tual upa Lalbiaka ten chaw an rawn ei dawn chuan keini pahnih chu Tual upa Biaka te thlen in lamah kan ei chho mai ange kan ti ta anih kha. Tual upa Lalbiaka te thlenna khi ka patea te in a ni tho a, keinin khi lamah kan ei chhuak ve thung ange tiin he lama rawn ei tur hian kan rawn chho nghal mai asin an ti leh zet phei chu e. Tual upa Lalbiaka mang ang hmel lutuk chu hawi kual ruai ruaiin a mang ang tak zet ni hian a lang tawh a, Lalhmuaka lah chu a zak der si lo. Tual upa Lalbiaka thlen in pa chu ka patea tia ko sek tawhin, Khawi nge, keiman ar kha kan puh ange tiin a zak der si lo va. A dik tak chuan upa Biaka thlen in pa tan pawh hian tihngaihna a awm ta thlawt lo va ni e. Lalhmuaka chuan ar chu puah zui sut sutin, Rohlir, a bel tur kha nangin lo buatsaih rawh le, a ti sur sur mai si a. Tual upa Lalbiaka erawh chhuat laiah chuan vei tawn sekin, a chang leh kawngkawpuiah a dak thul, a chang leh kawngka teah dakin a rum leh nghut nghut thin a. Lalhmuaka ar puah lai chu melh leh run run thinin Lalhmuaka lah in a mit sir pawhin a melh tha duh der tawh si lo. Umm, Lalhmuak dawt i sawi a nih ngat chuan ka hnek khawp ang che, ti supin Lalhmuaka ar puah lah chu a tui lai ni bawk a a thau tha hle mai si a. Tual upa Lalbiaka chuan a thlenpuipa Thangliana chu melh zukin, Ka rawh Thanglian, Lalhmuaka te thlen in chu i zuk pan phawt mai ang hmiang ti supin an thlen in pa hnenah chuan, Ka pi berin chutia arpui tui lai min lo talh sak dawn tak si ah chuan kan zuk ei ve pau aniang chu. Lalhmuaka khan an chaw bel te thu kha a sawi a, an chaw kan kham loh chuan hetah kan rawn ei nawn leh mai ange an ti leh hram a. Tual upa Lalbiaka leh a thlenpui pa hi a phur chu an phur lo dun hle tih an che zia ah chuan a lang reng mai. Kan sawi tak ang khan Lalhmuaka te thlenna hi hmeithai pi Roliani niin mite khawngaihna a zara a ihmu ve tawk tawk leh khawsa ve thei tawk tawk a ni a. A in pawh hi kum thar lamah sak that turin khawtlang hruaitute hian an rel nghe nghe a ni. Amah hi a mit leh beng pawh tha tawh lo hle in a in pawh hi a chhuahsan meuh tawh lo va. Heng zawng zawng hi Upa Lalbiaka hian a rukin a hre sa vek a. Hetah ngei hian Lalhmuaka te thian dun hi a thlen tir chat kha a ni a. Mahse loh theih lovin anmahni zawk hian chawhlui an kilpui leh si zawk dawn niin a lang ta e. Pi Roliani chuan mikhual a nei ve ta mai chu tiin an thenawm ten kar tir lam daih tawh a mai an an pek vuai zet tawh chu la chhuakin a hih pawh hik lovin a lo keu phel vel mai mai a. No hnih bel lekah chuan chaw chu lo chhum vum ve tharin chaw erawh a lo chhum hmin ve diam tawh thung a. Mai an vuai zet mai a lo sam kual vel mek lai chuan Tual upa Lalbiaka te chu rawn lutin Pi Roliani lah chuan a mikhual te ngei kha an nih ringin a lo duatin a lo be ve sauh sauh mai si a. Kohhran Tual upa ve meuh Tual upa Lalbiaka tan chuan thlen in chet a chet a ngai zui ta. Tual upa Lalbiaka chuan a nau hruai chu be ru leh su su thinin A ho hle mai a, a ti leh sup sup thin a. Arpui tui lai an hmeh ngei dawn emaw an tih laiin mai an vuai tak. Hih pawh hih mumal loh an hmeh ngei dawn niin a lang zawk ta e. Zanriah kil an hun meuh chuan Tual upa Lalbiaka te pawh bati eng vak lo hnuaiah chuan chhuatah thu kual ve taihin Tual upa Lalbiaka mitthla ah chuan Lalhmuaka'n ar bawp an khel vel tur chu a rawn lang uai uai a, rum leh nghut nghut thinin Lalhmuaka mai mai chu a ti leh thin a. Zan lamah chuan engtin tin emaw an hun chu hmang ral hlawmin a tukah chuan khawfing a chat fel chauh tihah chuan Pu Lianhrima Sehuanga Sepadawp khan tha zet mai chu hlingin An sial hlin chu a thau tha bawk a, tual upa Biaka pawhin tlai lam boruak theihnghilh vek tawhin a nui ki khai reng a. Tual upa Lalbiaka hian sial kai tur hian Lalhmuaka te thian dun hi a duh ber avangin tunah zet chuan Lalhmuaka te thian dun pawh be tha hle tawhin an hming pawh a ko phal lovin Hmuakte, Hmuakte a ti sek tawh mai a. Mi aia chungnung nih duh hrim hrim, Lalhmuaka te thian dun pawhin tun tum zet chu ngaihtuahna fim an pu thei lovin khaw chhung atang chuan sehrui chu an vuan nghal chat reng a. Lalhmuaka te thian dun hian eng hun nge an hmachhawn tak zel ang le? A tirah chuan an se keih pawh chu a kal duhin thu a awih khawp mai a. Lalhmuaka lah chuan ka theih tak emaw tiin sehrui chu vuan run rengin kal pah te chuan a zai rut rut reng a. Kal lama an chawlhna Tuivamit pawh tluang takin an thleng leh ta e. Tuivamitah bawk hian tuk thuan bar lehin tun tum chu kil hrang bik an awm tawh lo bawk a, a hlim pawh an hlim dar dar khawp mai. Chaw te an bar fel leh hnu chuan Muangchanga kal siam chhunzawm lehin amarawh chu an sial keih hi tun tum chu a phit leh dut dut thin a, a tlan leh thut thut thin tlat mai. A dik tak chuan tual upa Lalbiaka khan tukṭhuan an barna ah an hmeh bang hmarcha te sen tai tak mai kha hmet sawm zauhin sial mawngah khan a tat ru zauh kha a ni a. Tirah kha chuan pangngai takin kal thei mah se, tlema a han kal lum deuh khan sial kha a tlan a tlan ta mai kha a ni a. Up tual upa Lalbiaka hian Lalhmuaka hrem a duh luatah hian a thil tih hi ti fuh tak ang mawle. Khankawn then hmun thelh thulh mai an thleng thla tih ah phei chuan an sial kaih chu chelh rual lovin a tlan ta phut mai le. Lalhmuaka lah chuan chhuah mai mai a tum lo nasa mai. Rak that that in, Hei ka chelh hneh dawn lo va nia, min rawn pui ru ti chulin tunah chuan Then hmun thelh thulh mai hnuaiah chuan a piana hnu lama a tlan chak ber tum a ni hial awm e tih tur chuan an se kaih nen chuan an lim dun ta piat piat mai le. Tual upa Lalbiaka te ho pawhin um zui ve zelin tunah chuan Tual upa Lalbiaka hi a mang ang angah a tang leh tawh a. Lalhmuaka hian Masi kawr tur leh kekawr tura a patea Aizawl lami in a rawn thawn kha a lo ha kher kher bawk nen. Tunah chuan a kekawr kap te chu a duh aia zau hlira a pen tak avangin a kawng tlang hnung lam leh hma lam thleng ve ve in a tet vek tawh a, kekawr te hak tur a lo nei bik lo bawk nen. A tlan pah te chuan a kekawr kap thler huau maiah chuan a mawng tam biang tak ngul mai chu lang hang leh zauh zauh thinin thuam thiani tana a lo khek that ve ngar ngar. A dam chhung seihlum pai pahnih chunga vawe lang maia thle kawi ngulh mai chu a uai thlep leh hnawp hnawp thin a. Chu then hmun thelh thulh maiah chuan Lalhmuaka chu au ṭe leh rawng rawng thinin Rei fe an inchheih buai hnu chuan Lalhmuak atan vanneih ni a her chhuak leh ta. Then hung lo ding bawr chaih maiah chuan Lalhmuaka chu sial chuan lo hnuk bet hlavin then kung leh kung inkarah chuan thal hual a tlu hutin rawn tlan ta che u mawle. Hei, ka chhuah tep tawh nia a ti vin leh tuar tuar thin a. Tual upa Lalbiaka chuan hei kan rawn tlan e ti a, rawn tlan sawk sawkin a rawn thleng hmasa berah a rawn chang nghe nghe a. Mahse Lalhmuak a lo thal hual mai. A serh leh sang zawng zawng pawh lo lang fai thuh mai an hmuh chuan sum zawh rual lovin a nuih za a rawn kal ta tlat mai. Lalhmuaka hi tia nui bu tlawr tlawrin a ke te chu a per ang tawn tawn a, an se kaih pawh chu a chau ve bawk aniang chu. Lalhmuaka sirah chuan thaw hluam hluamin a bawk ve hlu hlu a. Lalhmuaka erawh khatia then hung su dawt khawpah sialin a hnuh takah khan a hmai tak kha then kungah tak khan tauh dawtin a hnar te lah chu a thi sung leh nghal a. A hmui pawh vun tan der a tum tih hriat taka pawng nghal tual tualin tun tum zet chu tual upa Lalbiaka hisap a hlawhtling ve ta hle mai. Rohlir, ka mit dinglam hi a la awm em? Khua ka hmu thei hlek lo a nia ti a, Lalhmuaka chu rawn rum chhuak khuk khukin, Lalhmuak, thing hawngin i mit a khuh mai mai a nih kha. I mit dinglam chu a la awm ngei e. I van lo tlan chak em em ve, Rohlira'n an ti leh chiah mai chu. Rohlir, keimah chakna tlan ka nih loh kha. Dawi zep hovin nih kha, Lalhmuaka chuan ti leh tun tunin a thinrim lutuk chu a so mai pawh a ni lo, a luanin a luang nguai nguai hi a ni ber e. E Lalhmuak, i lo va huaisenin i lo va chak em em ve mawle. Khatiang sepa dawp pawh i um pha zel a nia. Mahse kha i kekawr kap kha a thler parh vek a nih kha mawle. Kha i khai leng pawh a ner nung mai. A mi huat ber mai. Tual upa Lalbiaka'n nui nghek nghek chunga an rawn ti ve chiah erawh Lalhmuaka hian a pai dai thei ta tlat lo. Tual upa Lalbiak, heng hi i ruahmanna vek a ni lo maw? Tuk thuan kan bar hma khan kan se keih hi tluang takin a kal kha a ni a. Khami hnu atang chiah khan a ni hetianga a chet tak ni. Nang hian kan hmeh bang hmarcha kha a mawngah te hian i lo tat a ni lo maw? A nih ngat chuan i chak lo teh ang chu. Khaih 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 Lalhmuak, Raldan khuaah khan engtin ngei tih kha ka thlen inah chaw pawh ei theih lovin min siam a nih kha. Tuna min puh ang khan lo ti law lawi la tha tur a nia tiin Tual upa Lalbiaka chu a insawi mam ve nasa mai. E khai, chawl khawmuang hman kan ni lo ve. Hei inhliamna pawh kan awm lo va, i kal leh thuai teh ang u Tual upa Lalbiaka bawk chuan rawn ti leh in Lalhmuaka pawh chu rawn tho thum thumin lungawi lo hle mahse kal chu an siam zui leh ta a. Nite an vei leh meuh chuan Mahsini pawh a rawn her chhuak ta der mai. Mahse Lalhmuaka erawh a hmai bawr vel a vun luk avangin pawn pawh chhuak meuh lovin Masi chhung chu khum lei zawlah a let nitin a. Rohlira hian engtik lai pawha a lem reng turin zu rawn chhawp sakin eng emaw chang chuan Lalhmuaka thawm hi Kohhran lengkhawm thawm ai mah a tha thinin Zan rei tak tak thleng chuan Masi hla sain lai zet zet hian a zai leh chiam chiam thin a. Khum Laizawla hun hmang mai mah ni se, Masi hi chu Lalhmuaka hian a hmang nuam ber awm e. Masi te a liam a, kum thar hun te an han chuan kai meuh chuan Kohhran Committee lo ruahman tawh angin tual upa thlan hun pawh a thleng leh dawn ta e. Kohhran Committee ruahman ang kha chuan tual upa thlanpui tur hian sipai chhuti lai kunga ngei chah chhuah an tum kha a ni a. Ani hi Mizo pa ah chuan palar ber pawl leh Zofa te ah chuan lai kunga hming hi hre lo an awm lo hial tih tur khawp a a lo ni kher kher bawk nen. Kohhran Committee ho pawh hian an sawm anga Laikunga'n tual upa thlanpui tura an sawmna a rawn tihlawhtling thei tur hi an lawm hle nghe nghe a ni. Aw le, tikhan a thenkhatna kan lo zo ta a, a thenhnihna lamah chuan Lalhmuaka te leh Sipai Chhuti Laikunga te chetna ngaihnawm tak mai kan ngaithla tawh turah ngai ta ila, a bul tanna hi chu Duhthusam hian a ngaihthlak nawm tak tak thei lo va, a lehpek atang chuan lo ngaithlatu zawng zawng te inbengfah zawng taka kan rawn chhiar theih kan inbeisei tawh a ni. Inzavaiin mang tha vek u le.